Sangkha zakwa somruk pali kumvel ka chuan ni uya khopui chu ralmong lo takani chumi kumrungot po chuan tual thana voi zaruk som thum paruk ai tlem lo athlenga chung case zaruk som thum paruk zinga pakhat chau chu mi te makti le bengver tu zuni tlata he thil tlang hian khopui mi te masial zia le tlomai lo zia atilang chiang le a he thon thu wang hian tun thlengin tranpui ngai te thei to pa tranpui tu zia mi te chuan an hriat pha nge in arenom July ni sari sangkha zakwa somthum pali khan Catherine Susan Genove su Park Slope area Brooklyn a lo pianga le ka thiam thei tak le mi te ngai nat hlo tak ni in Prospect Heights High School atanga graduate a sangkha zakwa somnga pali kum khan an veng chunga tual thana thlen wangin kiti nu hlau thong chuan khopui atanga an chung ko a pem chua tha in a hria chuti lai chuan kiti chuan bartender na mu in a tho pui te nen chuan sakorin tlan siak en nuam an tik le a chu mai ni lo in mi poisain choi lo kol tu atangin heta hian somti chingpena puani wangin sangkha zakwa somruk pakhat khan man ani a heta man ani na thlala hi nakina kiti mi ten an mel hriat na ber ani zui bok chutia chuazalen ani nu in kiti chuan bartender na bok chu thokla in ama puala restaurant nei ve tum het thlata na po alana hle kiti chuan bialnu Mary Ani aneya heti hunla hian nu le nu pa le pa in nei hi sarkarin a khapta ta wangin kiti te po chu an fim khur le a Kew Gardena building pakhat loin heta hian a bialnu Mary Ani nen tunlai tongkam takin an stay together a kumsam nga hnuwa Mary Ani sele danin kiti nen chendun chu a hringnona a hun ton nuam lai ber ani ati Mars ni som pathum sangkha zakwa somruk pali zinglamdar thum ani a kumsom hi pariya taupa kiti chu ana thona hmuna tang chuan ho turin a in pek to Mary Ani nena an first anniversary ani awangin a phur viau nge he zan hi kumsom ni pakomi Winston Mosley atan chuan zan kho har thlak tak ni in mutzai reng arel theilo anu puinar su zanlam duty alo ni bok nen African American business machine operator chuan a khut thak hian tur zong chuan khuchung re tak chu a fangkwal vela Hoover Street traffic red light a meichia ma chawa kara ding chu Mosley tan chuan he nge hiani ka kut thak hian tur tini ong takin kiti kar chu azui ngala kiti chuan zui tu nei ti reng hramap lawin Kew Gardena a in luana building noya chuan a kar chu han pak te a Mosley point a Chevrolet car varnal ve tak chu kiti mu phak lo chena chuan pak ve ngalin kiti kalna tur lam ni nge ya rina chuan alo makhala kiti chuan a in luana tang fitza vel or a thleng ti in midang oman om ve ti hrengala Mosley an ding tura ti chuan arang thiang ber chuan call box lam chu apan tangala Mosley chuan ron umin awum phangal boka a champai chuan kiti chu aron vit tamol mol maya kiti chu min vitania min chanru ti in a theipa to paring chuan awa building a cheng ve tam tak chuan kiti auri hre ma se khuathim ema wang chuan khoilai hmuna tanga ron aw nge ti an hre mai lo building a cheng ve pakhat Mr Mozara chuan in ngai zong kara in ti thiam lo na nianga in atuk ver tang chuan meichhe chu ama inom tir mai ta che nangkha kalboro alo ti ve a auri hria in Mosley chu atlan che ve ngala misual pa atlan chia ti hria in kiti chu theilo in a tho chuaka pai nak chung chuan a in lam apana Mr Moser chuan chu te thoma re le ta ka wang chuan kiti in hiam na sataka tuar ti reng hreloin muttui lai a tinu anu pa in amule takmaka zanlam elevator operator Joseph Finkapo chuan misual pa in kiti a belai chu lobby atang chuan alo thlir rang ni in basketball walk fung lak paril ruk deuh ma se apartment a chuan mutsai alo rel zo alo ni a building a cheng te chuan Mr Mozara ang bokin an pia bailey bar atanga zuru in how boy mai a ngain an lo ngai sakvak lo hloma building a cheng ve dang pani te chuan police an hrilti in anwan soi hati grani po chuan meiche pakhat tan puidila aw hriat ruala kiti ama chawa om a hmuni in asoya ma se liama tur ti reng a hrelo police ka khol ngala officer chuan midang in min hril to ti chawa chan thu heti chuan soi
police lam chuan an lo ngai poimo sak lem lo ani mostly chu akara chuan alo tlan lut ve mek boka akara thu chung chuan police an lo kal le kal lo ngai changin minute som vel chu an ngak ri phota police kara mo ambulance po mu tura om lo tir hriatin in ring tok tak chuan akar chu mun fal dewa han pak thate te a ana zo lo tur chuan kitiom na lam chu apan le ta cheu mai abe siang nge chuan kiti chu alo kal hlo top maya in lu ka chuan thisen bo nuangin alo tluzal rang maya mostly chuan a chem te nen boka vit zui le ngalin apong sual zui ngal boka kiti chu tran han tum ve ma se thisen a hlo nem em wang chuan tha tho nep hle ring tak bona au thei to lawa an thenom pa ka ro sa chuan anin be tira tang khan thom alo hrenga ma se lo wangin thom ra hun alo nga ve tok bok ma se thom chu a in kot loga ri nia hriat wang chuan khongkhar tle ma hongin a han bi dek deka a thian nu kiti nge mai mi pa pakhatin alo vit mol lai chu a ngu chiang nge mai chutia ro saron en chu kiti chuan be se mel taka lo en tok in puitura nge na tum chu mostly an alo mu ve a ro sa hlau lu tuk chuan kongkhar khar ngalin police lam khol ta mai lo chuan abial nu chu a hlau zia aba hriat tha zawka abial nu chuan boina in nam hnoi ve lo turin alo ti ve boka atuk vera tanga lon liamin a thenom dangte ava puna reilo te chuan chulai thil thleng chu Kew Garden a chuan a dar ta veka kum som thummi Sophie Ferrari na hriat chuan eng khosoi se lo chuan a thian nu kiti hliam tur omna lampan chuan atla ngala kiti thisen kai nuang om chu ava hungal boka kai thoina pom ngala ala thilo tia hriat chuan rosa chu police khol ngal turin atia heti la hian mostly chu alo tlan bo man to kiti par samia poisa dollar somli pakwa lak sakin thiturin anu chi alo ni thunei tu te ron thlen zingdar thumlemi somnga panga chuan kiti chu chantlak reng om to lo Sophie chuan a thian nu kiti chu adom lum ta ni Mary Annie ve thung chu khamizan bo ruak hrelo lekin alo butuya ruang an da khom na hmuna chuan kiti chu awa mu ve chawa kiti ming chiat al ho wangin anin kar bo ruak po soi chuak loin ril runa takin ama in ase pui ro tuar tlok mai ni kiti thi atanga ninga chawkal ti in Winston Mosley chu Queen's a in rokatum chu manani zana Mr. Clear na thokho chuan an thenom te in kota mi pakhat in chung lu tum ni om tak chu a awa mostly a hlau thong tlan set tum chu zui ngalin aman bet a police ko ngala mostly chu police lamin an hroi zui ta ani mostly hi athiam nge awan nei kan ti don voi som thum le somlin karwe ro ur to in voi khat ma man alani lawa voi riat vel chu mei chia pong so to bok ni in a in soi February ni somni pakua kitia tha ma kar ni khan kum somni palimi anime Johnson ni chu that ni na soi Johnson ni chu silai ka pin apong sual boka a in a hal sang ni na soi bok Johnson ni in a hal la hian Johnson ni chu ala thi fel lo ni na soi kum som pangami Barbara Kralik thi thu a midangan man po kha ama ti ani thu soi kiti thi na wang hian chanchin bu te chuan 37 who saw murder didn't call the police ti heading a mangin antar lang choi maya America ram chung alu an he hle Rosenthal chuan 38 witness ti le khabu siam pha bokani Mars ni som pare sang kha zukwa somruk pariat mostly atika ta ni changa son chuan tum chu atlan chuak le a chumi hmuna in rok pakhada chuan ni thum chu nga birua in nei tu Matthew le Janet Kulagai te ron ho chu atlan chuana lama silai rup ne lo vau betin Janet Kulagai chu apasal mulai nge pong sual le a chumi hmuna tang chuan Kulagai kar nen tlan chele in Grand Island a in pakhada lur le a in nei tu nu le afanu chu hreng betin police te chuan an ron nang chingha la boina siam lem lo chuan police kuta in peta ani Mars ni somni pariat sang ni som paroka ta na zela kum somriat pakhat mi ni na thi a kum somnga pani zet zel tangin zel tang zinga tang Rayber Paul ni a hriat ani tirtu te in chunga kalom ma khonga in subscribe lo te milo subscribe sak lewala video tam theng ber ron ti chole zel katum don nia